kan Hlawhchhamna kha zirlai nei lo atan chuan nge kalral tur atan khan awi awmlo tuk ka ti thin ani Yep. Wait, pakatda lang. Bitch! Bish. And kina ai chak le zo kin ai rit karon le cho yang next setem pa ton ai rit thi cho yang to ni top mai se khan Hlawhchhamna nei kan top na tur ni lo mo challenge na sa le zo nin pe zo tur ani ha heilin te chadawanga tunai ka dai kin restrict deu lai ni boka amaro chu hei ai ri thi karon la cho yang chu ni top mai ong da awmlo ai ri lo chu Kaming chu Daniel Lalzuitluanga ani otun hian hei ka Hlawhtlinna te Minlo pui tu te tam tak comment share tu te oma ka video te chu ti rualin tu na in thil poimo tak soi an address ka do chu Hlawhchhamna chhonda na hi ni hi nge kan Hlawhtlinna bul puyata na thil poimo tak ani in ka ria Hlawhchham kan ma chhon thiam lo hian kan Hlawhtlinna tur hi a hril hle in ka ria chu kan soi do hei mi Hlawhtling te min han ti thina amaro chu keima le keima mo kani na te ka hun kal to te ke tuka in hrechiang tu kom lo kan soi tu ma chu ke tuka
Hlawhchhamna hi anomangem o ka ti thina ni chu mi hriat pui tu te chu ka chen pui chung te hi an ni ang mo khatiang khan hetlai high school kal atang to in mo school hi som pangha borve school chi han than ka lut to ni chu tiang khop chuan enge ka education atang poin keima Hlawhchhamna lian tak awm ani kong sang po ni se mi hringina han enge Hlawhchhamna kan ti hian thil pakhat kan tuma Hlawhchhamna kher po ani longa amaro chu ke chun Hlawhchhamna ka chiar tel zinga chuan enge za na te mual pho na te mo enge thil tam tak han I za lu tu ka wanga han khuk chim khuk ral dei theina turang chi za na le mual pho nang chi te thleng hian ka ya chun kanuna hian thil tam tak ka lo tong ve to enge han soi don chun thil soi tur tam tak mo me amaro chu tiang zong khan han soi me te la a tho me zina ka soi tong khan Hlawhchhamna hi entin nge kan ma chon ti hi apoimo ta lai zo ka chu ni ka soi tong khan ke po addiction atangin pathian khoi na zara tun hun hi ka thleng ani chuti ro chon he addiction recovery point ka hlawtling veke ti na ani lawa ama ro chu poimo ma chu kan Hlawhchham ani point enge zirlai kha khan lesson min pek thei ti lai hi kan I chhar chhuwa thiam hi poimo in ka ria mi tam tak chu an faila mo an enge an Hlawhchham lena an Hlawhchhamna khan an kum tluan to mai ni then khat ero chu an Hlawhchhama ama ro chu anon tivele nge mai amara chu ta chuan zirlai kha anon chhar tel ta thin lo ani mo ka sei to thinang khan sermon te le khabu te bible te thleng poin aniang ina lesson zirlai min pek theilo amar chu kan nuna kan experience ngai hi om ani chu tiang chu ani ke po addiction recovery hen mana khan ka lo relapse to ani mo amai ro chu kha ka relapse atang khan tun hun thleng hian khanga tuna ka man ro thaber ber te hi ka relapse atanga ka zir chho ani tlet ani mo amara chu tiang han relapse hian atang khan engma lesson zir chhuwa tum lawila enge thil tangkai mu chhuwa tum lawila chuan tuna hian mi tam tak ang thoin mo khoya mo tbcc mo tnt vela mo lalu chuak ve mei tur kha kani tho ka ring ani mo khatlampang tnt le tbcc mu sin na lampang le deu so na lampang ni lawin mo thil ni na zo karon soina ni chu tiang ve tho emo chungte ti buai le ti khabar rengah hun mang reng chi kha kalani ve tho ka ring ani chu tiang chon ka thian te ka kumrual pui mi tam tak pon la buai ni Ruihhlo wa te kha tiang kha ni amaro chu apoimo bera chu kan Hlawhchham ani poin kan Hlawhchhamna tang khan enge zirlai min pek mo chu zirlai min pe nge thina ni kan Hlawhchham hian tin min pe khar lo ni poin enge kan Hlawhchham na kha zirlai nei lo atan chuan enge kalral tur atan khan awi omlu tuk ka ti thina ni chu engkima to sual ka lo to emo harsat na ka to emo thil ka lo ti sual pal atang te po hian mo alo thlona liam tir hi kai chuan ka phal ngai lo chu tang chuan enge ka zir chhuwa thei mo at least mo khami wang ka lo mual pho tolom le ka mual pho na kha alo thlona liam tir kha kawi ani mo chu ta tak chuan enge kan zir chhuwa ti lai kha kan zir lai kha ani then tam taka chuan zir lai chuan kan zir lai atang kan zir chhuwa thina chu enge teimak atul na te mo tumru angai na te film khur angai to na te hetiang tam tak hi enge amai ro chu khang zir lai te kha thil ol ai lu tuk zir lai ron chuak tai ti na ni chong lawa ma ro chu enge kan ta na challenge tak thil zir lai te po kha Hlawhchhamna khan min zir ti rang chu lai chu lo catch up mo chu zir lai chu lo man thiama enge ka be dong tolom le har sama se ka zo thawang mo chu zir lai chu akong chu lo chuk chau viau ma se ka zo tho do na ni ti na tumru na te teimak na te chu milaya ara chu kan zir chhuwa apoimo in ka ria Hlawhchhamna hi ma chon dan kan thiam ani chuan ke chuan hlawtling tura bultan na thatak ani ka ti kan Hlawhchham reng lo ani amar chu hlawtling tur khan bultan na thazok kha kan nei le zok ti na me ani chu wang chuan Hlawhchhamna hi kan enge kan pom thiama kan zir thiama chumi azir tira chuan enge kaima nia enge thu nei na ngong aron nei don ti lai kha kaima ni kut kaima ni thu nei na hian in ngat le in ka ria
chu wang chuan Hlawhchhamna kan ma son thiam dan le dan lawa hian kan Hlawhtlinna hi a in ngata ni ti kha kan soidu ani Minlo thlirsaka awangin ka lawm e